August ni sarih 2025 ni nga ni a ni a, Bazar thlirtute chibai ul e. US President Donald Trump chuan nimin khan Executive Order-ah hming a ziak a. Hei hi India ram atanga US a bungraw thawn luh man tariff 25% lak bel a nihna tur order niin hemi hmaa India laka tariff a lak 25% nen US hian India bungrua tariff 90% la tawh dawn tihna a ni a. Sawi tawh angin Trump hian India in Russia oil a leisak avanga penalty a pek tur thu a puan chu a takin a ti hlawhtling a ni. Trump-a executive order tih chhuah thar hi tun thla ni 27 atanga hman tan tur a ni a. August ni 27 atangin India bungrua tariff 90% lak a ni dawn a. August ni 27 hma lama thawn chhuah tawh te chu September ni 17 thleng tariff hlui anga lak tur a ni thung dawn a ni. A thupek tih chhuah tharah hian Trump chuan Russia in sipai hmanga Ukraine a beih chhunzawm zel avangin US tan national emergency puan a ngai a. Chuvangin Russia petroleum product leisaktu India laka tariff sang zawk lak hi a tulin a awm hle a ni, a ti a. India sorkar hian direct leh indirect in Russia Federation oil hi an ramah an la lut a ni. Russian Federation sorkar hmalakna leh an policy hian US foreign policy leh ram chhung himna chu dinhmun derthawngah a dah chhunzawm zel a ni, a ti bawk. Trump-a order thar hi ni 21 hnua hman chauh tur a nih avangin US leh India hian ret tlawm zawka tariff inlaksak turin inbiakna an la nei hman dawn a. Tunah hian US hian India bakah Brazil te chu tariff 90% laksak ram te an ni. India ram Ministry of External Affairs chuan Trump-a executive order tihchhuah thar hi rang taka chhang letin a fair lova sawimam theih loh dan behchhan nei lo niin an sawi a. Russia oil lei ve tho ram dang hrem lova India hrem a nihna chhan an zawt bawk a. He thilah hian kan dinna leh kan ngaihdan chiang takin kan sawi tawh a. Kan rama thil kan lak luh te hi khawvel sumdawnna kalphung behchhan tha tak nei a ti kan ni a. India ram mipui tluk leh dingawn khat point pali te tana tha ber tur ngaihtuah chunga ti kan ni, an ti a. Ram dang pawhin anmahni ram tana tha ber tur anga hma an la ang thoin India hian a tih tur a ti a. Heti chunga US in India laka tariff lak bel a tum hi a van duai thlak tak zet a ni, an ti bawk. India leh US te hi sumdawnna chungchangah vawi nga lai inbiahin, kumin April thla khan US Vice President JD Vance chuan India ram a rawn tlawh nghe nghe a nih kha. Heti chung hian inrem nan nei thei lo va. Kum tam tak chhunga India leh US inkara sumdawnna boruak chhiat lai ber a thleng ta a. Hetih lai hian India ram thenawm Pakistan in July thlaah tariff hniam zawk an sawi fel theih bawk si avangin India dinhmun leh US nena an inkar hi a buaithlak chho dawn hle niin expert te chuan an sawi a ni. Hetiang hi thil awm dan a nih mek laiin Prime Minister Narendra Modi chuan tun thla tawp lam hian China a tlawh dawn a, Tianjin khawpuia Security Summit ah a tel dawn a. He summit ah hian Russia pawhin official an tir dawn bawk a. Thil awm dan leh boruak inthlak danglam chho zelah hian India chuan US a hlat telh telh dawn a ni maithei. Prime Minister Modi hi US President a Trump thlan tlin leh a nih hnua ram dang hruaitu US tlawh hmasa zing ami a ni a. Trump-a President Trump hmasaah pawh khan Trump-a'n India ram a rawn tlawh bakah Modi hi Texas-ah rally ropui tak buatsaih sak a ni a. An inkar a tha hle a. Trump-a Make America Great Again thupui la chhawngin Modi hian Make India Great Again au hla te pawh a nei chhunzawm a. A President Trump hnihnaah Trump hian vawi tam tak India sumdawn dan chu sawiselin, India sumdawn dan chu US tan a fair lo, a ti a ni. Kumin May thla India leh Pakistan inkahna tihtawp a nih hnu khan Trump hian a hmalakna vanga tawp an nih thu a sawi cham chi a. India official te leh Prime Minister Modi ngei pawhin Pakistan nena an inkah leh inkahhai an neih chungchangah khan ram dang an inrawlh lo tih an sawi a. Modi leh Trump hi an thu a inhmu lo chho ta zeuh zeuh a. Chutih lai chuan Trump hian President office a lu atanga darkar 24 chhunga Ukraine indo tih tawp a tum thu a sawi chu a beisei angin a ti tawp thei lo a. A hma Russia President Vladimir Putin nen pawh a inzawmna tha tak nei thin kha Putin-a lakah a lungawi lo avangin an boruak a tha lo leh viau tawh a. Hetiang a nih lai hian India in Russia oil a lei chu Ukraine indona Russia puihna angin a sawi lui ta ngar ngar a. Russia leh India te chu an ram sum leh pai dinhmun a tlu chhe mek a, economy thi mek ram an ni tiin tawngkam feiki bar a hman khum nasa hle a nih kha. Nimina executive order a ziah tharah hian Trump hian India anga Russia oil leitu ram dang lakah pawh tariff sang zawk lak thei a nih thu a sawi bakah. A thupek chhuah hi a ni lo zawnga chhan let a nih chuan a aia sang tariff lak belh leh thei a nih rualin US policy anga kal tura India leh ram dang ten hma an lak chuan siam danglam leh mai thei a ni ang tih pawh a ziak tel a ni. Hetianga India laka tariff 25% lak belh a nih tur thu a ziah mek lai hian Trump chuan a palai special Steve Witkoff chu Russia ram khawpui Moscow-ah tirin Russia chu Ukraine rama remna awm theih nana hma la turin a sawm mek thung a. Hetih lai vek hian India pawhin National Security Adviser Ajit Doval chu Russia ramah tirin India-in Russia ram atanga oil a lei vanga nawrna hmachhawn mek chungchangah Russia ram official te a bia niin Reuters chuan an tarlang ve bawk a ni. Russia oil lei sak hnem bertu chu China niin a dawtah India a ni a, Turkey ram chu pathumna niin heng zingah hian Trump hian India chiah penalty tariff 25% laksak tur thu a puang a. Russia oil lei sak tu ram hi khawvelah India lo pawh an awm nual a, tariff penalty pek an ni ve chuang lo a ni. India ram Foreign Ministry in thuchhuah an siam nimin lama kan puan tawh ang khan US leh European Union te pawhin Russia hi an sumdawnpui reng a, fertilizer leh chemical bakah thil hrang hrang Russia ram atanga lei reng chungin India oil leina pawisa chu Russia in Ukraine a beihna hman a nih thu an sawi vawng chiam mai bawk a. Chutih lai chuan Russia oil leisak hnem bertu China lakah tariff penalty a pe ngam bawk si lo va, India ram hruaituten Trump-a thil tih dan hi a fair lo an tihsak hi a dik hle a ni. Hetih lai hian Trump hian Moscow-a tirh Steve Witkoff leh Russia President Putin te chu boruak tha tak hnuaiah an inbia niin a sawi a. Ka Special Envoy Steve Witkoff chuan Russia President Vladimir Putin nen inbiakna hlawk tak an nei a, hmasawnna ropui tak a awm a ni. Europe rama kan thawhpuite pawh hemi chungchang hi ka hrilh tawh a. Mi zawng zawngin he indona hi tawp se kan duh a. Ni leh kar lo awm leh turah pawh indona tawp theih nan hma kan la chhunzawm zel ang, a ti a ni. Hetih mek lai hian Pakistan sipai lal, Field Marshal Asim Munir chuan tun kar tawp hian US zin lehin CENTCOM Commander inthlakna hun a hmanpui dawn a. Thla hnih tling lo chhunga US a vawi hnih zinna tur a ni a. India leh US inkar a chhiat zel laiin US hi Pakistan nen chuan an inbe tha chho viau a ni. Vawiin chu news danga pakai loin he mi chungchang hi insawi tlang law law mai teh ang. India rama sumdawng hausa, Mahindra Group Chairman Anand Mahindra chuan Trump-a hmalakna hi India in hmasawn nan a hmang tangkai hlauh thei a ni tiin India ram chhung sumdawnna kalphung thlak danglam a ngai tih a sawi a. US hmalakna avanga khawvel pum sumdawna dinhmun chiang lo taka din mek lai hian India chuan India ram chhunga sumdawngte tan kalphung awlsam zawk duang chhuak se la. Sumdawngten an sumdawnna kawnga hma an lak awlsam zawk nan State leh Central sawrkar thawk dunin ruahmanna siam a ngai, a ti a. India ram insum hmuhna lian atana la hman tangkai thiam loh tourism lamah tun hi na taka hmalak hun a ni a. India ram tlawh duh ram dang mite tan kawng awlsam zawk siam sak a. Visa buaipui chhung tih tawi te, khualzin te lo mikhual kawnga changkang zawk leh tih dan felfai zawk duan chhuah te, tourist te venhimna leh thianghlimna kawnga hmalak kawngah te tan lak ni se tih a rawt a. Hei mai bakah hian tun aia lian zawkin India ram micro, small leh medium enterprise te nasa zawk a chhawm dawl a, ram chhunga thil siam chhuah tih pun a ngai tih thu a sawi bawk a. Kan tum loh deuh thil lo thleng avang hian hmasawnna thar ropui tak nei tum zawk ang u. Ram dangin an ram an ngai pawimawh hmasa hi kan dem thei lo. Hetih lai hian keini pawhin kan ram tan tun hma zawng aia nasain kan thawh a ngai a ni, a ti. India rama politician lar, Congress MP Shashi Tharoor pawhin Trump-a tariff chungchang hi sawiin, US President hmalak dan chu ngam zawng neia thil tih a nih thu a sawi a. US leh Trump-a sorkar thil tih chu thian tha chunga thil tih a ni thei lo tiin, US ngei pawhin Russia ram atanga uranium leh palladium a lei reng lai leh Russia oil lei hnem ber China ni sawmkaw chhung hun a pe bik chu na takin a sawisel a ni. India ram politician zinga zah kai tak eptu MP ni chunga sorkar laipui pawhin an zah kai pha Tharoor hian uranium leh palladium US in Russia hnen atanga an thil lei hi eng emaw zat a awm a, vanduai thlak takin an hmalak dan hi ngam zawng laka hmalakna a ni. Keini aia Russia oil lei hnem daih zawk China chu ni sawmkaw chhung hun pek an ni a. Chuvangin he thil hi chu kan ram thian tha tak anga kan ngaih thil tih ni mah se, a thian tha che zia lo khawp mai, a ti a. Hetiang a nih chuan keini pawhin kan thil zir chhuah tur chiang taka kan thiam a ngai a. India pawhin America bungrua kan lak luhah tariff kan la ve ngei tur a ni a. Kan sumdawnpui ram dangte pawh he thlirna mit hian kan thlir ve zel a ngai tawh ang, a ti bawk. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.